Thole Krista mingin chibai vek ule hun har satakara lalpan hun thatak mai min pele ta a kan ni hlo hle ani min ruai tu lalpa Israel te pathian kan pathian ming chu fakin omro se amen hallelujah tun hun zan hun nu hnung hun khir taka hian lalpa thu lalpa o hriat na tram atlak chur to awangin mitam tak chuan pathian thu tak an nunin amamo ber mai chu engatan ma anti to lova pathian lalram thu tak ai chuan thilmak le danglam telama an beng azato ani kan mimal nun le pathian inzom na nget nei na thu tak ai chuan chiat na lo thleng turemo hun thar do om tak lo thleng turemo lamte hi mitam tak chuan an tuipui ber alo nita ani lalpa tel lo chuan chiat na rap thak tak chu engtin nge kapal tlang thayang ti le hun thar ram thar po chu lo thleng se lalpa nen lo chuan engtin nge ka thlen thayang ti lam reng ngai to haulavin tun huna hian mitam tak an kal suaw ta ani apoi khop mai unaw du tak nang ero chu tiang mi chu lo ni hau su ang che nang ma le pathian inzom na nget nei hi apoi mo berani ti lo hrerengang che ole tuntruma lalpan thupui min thlan sak chu lalpa a limzual zel iduem mire theite lalpa a kan lom hun alo thlengta ti ani pathian le khathu ilo chiarang isaya bung somni pakwa chang som pakwa mi in ngai tlom te chu lalpa a an limzual zelanga mi jinga re theite chu Israel mi thiang hlima a chuan an lom to ang sam number somni pangana chang kwa minun tlom te chu dikna in ashwaya in ngai tlom te chu akong chanchin azirtir bok thin ti hi ani boka tin zakopa pung ni changa ka unaw do takte u ngai te u pathianin he khovela re theite hi rinna lama hausa tur le ama mangai tu te hnena atiam lalram lo tura athante anni lovem ni lalpan athutak kan chiarte atharin malmin somsak theu se amen ole lalpan thupui min thlan sakha lalpa a limzual zel iduem mire theite lalpa a kan lom huna lo thlengta ti kha ani a lalpa a limzual zel du lo an omdo nem ni ti te lalpa a limzual zel na chu enge ni ti te mire theite lalpa a kan lom hun alo thlengta ti thu te hi tuntruma hian lalpan min hril don ani ama sabera chuan lalpa a limzual zel du lo an omdo nem ni ti hi lalpan min hril don ani mitam tak chuan lalpa a limzual zel du lo hi tuma om thein an ring lawa lalpa a limzual zel te chu mi zong in an du ang chu an ti ani ma se chu tiang ang chu alo ni hau lo maya lalpa a limzual zel chu soilo lalpa a lim hlek po du lo shim hi mitam tak an omani lalpa a lim ai chuan hrisel na tha nei awanga hlimte hlo thlin na tha nei awanga hlimte an du zoka tin hausak wang le zirsan wanga hlimte chu mitam takin lalpa a hlim ai chuan an du zokani chu mai ani lo mitam tak chuan nula tlangwal na le rui thei thila te hlim an du zoka lalpa a hlim an du lo reng ani chung te chau po chu alani lo enge lani fo kan ti chuan patam tak chuan mo lalpa a hlimzual zel ai chuan nupuite ngai sak hlewa oma hlim an du zok mole chutiang angbok chuan nutam taktela chuan lalpa a hlimzual zel ai chuan pasalte duata oma hlim an du zok boka nu le paten fa te ngai sak le mangaya oma hlim an du a
faten nu le paten duat le ngai saka oma hlim an du boka lalpa a hlim du reng lo hi an lo tam khop mai ani kan lo ngai to ngun thin lo mai ani duat du le ngai sak du em nu pa le chung kwa reng chu an hlimin an lom thei ngai hau lova in hau na le in ngei lo na bak mu tur a om ngai lovani lalpa a hlim du hau lo hi mi tam tak an omani nang lalpa a hlim zual zel idu em pahni na a chuan lalpa a hlim zual zel na chu enge ni ti hi ani lalpa a hlim zual zel na chu in ngai hlom na hi ani ti hi a chan na chu ani pathian le khathu kan chiar tak isaya bung somni pakwa chang som pakwa a khan mi in ngai hlom te chu lalpa a an hlim zual zelang ati ani avaro pui em mi chapo le mi in tiveite mi in chuang te chu lalpa a an hlim zual zel ngai hau lova mi in ngai hlom te chau chu lalpa a an hlim zual zel thina ni amen hallelujah lalpa a hlim zual zel idu em idu ani chuan lalpa ma a in ngai hlom takin omro ti chuan har sat na le boina mang an na ten ron tuam chema se lalpa a chuan i hlim zual zel mayang lalpa ma a in ngai tlom dan chu enge ni ka shelove iti ani chuan lalpa ma a in ngai tlom dan chu lalpa ma a eng ma chuan reng nei lova i om na kha ani he thu hi lalpan min soitir le thin kei mei chemol tak le derdep tak kong eng kima chuan tur nei ve lo le tling lo tak mai hi vo in thlenga lalpan min du em na hi chu lalpa kei chu eng ma kanilo nang ero chu eng kima eng kim ini kei chuan eng ma ka shelo nang chuan eng kim isia nang man ti vek ro ti a ti tum dan le thati dan po nei lawa lalpan ama a min din tir thei thin na hi lalpan min du em na hi ani ti in lalpan min soitir fo thin ani dikpo adikani lalpa ma a kan in ngai tlom na chu lalpa tharau atanga engma lo kan ni zia hriat chian na hi ani awa poimo tak em mi in ngai tlom te chu lalpa a chuan an hlim zual zelang lalpan ati ani amen hallelujah lalpa a hlim zual zel aya hlu hi engma a omlo engwang mo kan ti chuan lalpa a kan hlim na le lom na chu kan chakna ani awangin mole lalpa a hlim zual zel chu lalpa a kan chakna chu ani lalpa ta na do tu sipai huai sen le mi chak kan ni na ani avaro pui tak em unaw du takte u lalpa a kan hlim zual zel hi kan tan ma ni tan theu atha ani tuna le chatua na nun na ani si a mitam tak chu lalpa a an lo hlim to thin nge mai ma se lalpa a an hlim zual zel lo hlim to thin ni lovin hlim zual zel hi atha ani reilo te hlim ni lovin lalpa a hlim zual zel hi atha ani mi in ngai tlom te chu lalpa a an hlim zual ze lang lalpa a hlim zual zel na chu enge ni lalpa ma a in ngai tlom na hi ani amen mathaya bunga changa a chuan in ngai tlom te chu an ni hlo e lei hi an la ro chun don si a alauti ani pathumna a chuan mire theite lalpa a kan lom hun alo thlengta ti hi ani zentel ti lan na eng hun chung lei masa le van masa a tharawa kan lo hausak na zong te chu aboral ta a Israel te ro puina ni than te hun lo her chuakin leithar le van thar ram chu kan chuang kai ta a chu leithar le van thar rama chuan lalpa ko le than te chu eng ma nei to lovin mire thei kan lo ni ta kan hausak na zong taksa le tharawa
lalpan minti boral sak veka mi te zinga po inkil toy takin rethei takin kan om zota ma se mi rethei te lalpa a kan lom hun chu alo thlengta ani avaro pui em min thanga min ruai zel tu lalpa Israel te pathian chu fakin omro se amen taksa le tharawa mi hausa te lalpa a an lom ve theilo hun alo thlenga chuti rualin taksa le tharawa mi re theite lalpan akong zo zel turle athin lung tidam le tilom tu ni tura alauti nat to tele alauti re theite chu tun huna hian lalpa a kan lom hun chu alo thleng ve thungta ani hallelujah avaro pui tak em heta hian mi re thei zong tele mi hausa zong te ero anni vek lo ti ero kan lo hredon nia ama ero chu taksa a mi hausa tele mi re theite lom na ero a in thlau em awangin lalpa a kan lom na po a in anglo hle thina ni zakopa bung ni chang nga thu kan chiara khan ka unau du takte u ngai te u pathianin he khovela re theite hi rin na lama hausa turle ama mangai tu te hne na atiam lalram lo tura athante anni lovem ni alauti ang hian lalpan khovela ta akole athan chua Israel tharta hi lalpan akole athante kong ama kong ngei chu zo lo theilovin min hruaya taksa le rilru a lalpa awangin re thei takin lalpan min hruai nok thina ni mi ten hria thiam an hlo thin na a keini ero chuan hria thiam na kan dong ve lova mi te thil ti dik lo tam tak le na satak te chuan hriat a hlo lo lain keini ero thil chete ti sual pal kan lo nei po in alang sar bik ema rilru le taksa a kan re thei le thina ni sum le pai tlak cham na lam ani emo Risel na lam ani emo mi te mu sit le soi chiat na lam emo chung kwa a harsat na le boy na kong peng sang ani emo rilru le taksa a re thei na tam tak lalpan min tor tir thina ni ma se aro puyasin engwangin mo kan ti chuan lalpa pathianin rin na lama hausa turle ama mangai tu te hne na atiam lalram lo tu tura lalpa thante kan ni awangin aro puyani unaw du takte u lalpa kaule thante kong lalpa kong kan zo na a hian chan tur le tor tam takte omin re thei thin hle ma ila lalpan tharau mit le beng min pe a tharau lama fing le hausa tura min hruai na le pathianin ama mangai tu te hne na atiam lalram lo tu a lalpan min siam na le min hruai na ani awangin lalpa a kan lom na hun chu alo thlengta ani hallelujah amen avaro pui em min thlang tu lalpa chu choi moin umro se amen Isaiah bong somni pakwa chang som pakwa a mi zinga re theite chu Israel mi thiang hlima a chuan an lom to ang ati avaro pui em hallelujah mi te zinga rilru le taksa a re thei takin om thin ma ila tun hun zan thim hnuaya hian harsat na tin reng ten min tuam ma se Israel mi thiang hlima sipai hotelal pa pathiana chuan kan lom to ani hi kan lom don ni lovin kan lom em to ani hallelujah lalpa a Israel mi thiang hlima hne na lom lo thei lovin lalpan min siam tareng mayani avaro pui tak em kan vani hlo tak em mi zinga re theite chu Israel mi thiang hlima a chuan an lom to ang amen avadik em Isaiah bung somni pakwa chang som pariata chuan chumini a chuan le khabu thu te chu bengong ten an la ria anga mit del te mit chuan mun biru le thim zinga thil te chu an mu to ang ati khovel ta na bengong te hian
tun huna hian pathian le khathu a pathian lalram thu tak te chu tharawin kan refia ta a khovial ta na mit del te hian he zan thim hnuaya hian mun biru le thim zinga thil lo thleng te hi a omzia fia atakin lalpa tharawa tangin kan muto ani hallelujah amen lalpa hi kan tan awathatak em faklo thei kan nilo Israel mithiang hlima a chuan lom lo thei kan nilo he zan thim hnuaya hian alalram tungding lo thei kan nilo lalpa thiltum tipui tling tura kal zel lo thei kan nilo vo in thlenga kan nun na chu amma lalpa chu ani si a mit del te mit chuan mun biru le thimzi nga thil te chu a hmuto ang ati avaro pui tak em he zan thim hnuaya hian mun biru le thimzi nga thil lo thleng te hi kan hmu mai hau lawani lalpan alalram hausak na changtu a min siamin ama mangai tu te ne na atiam lalram lua tu te kan lo ni ta ani ava hanro pui te lul em lalpa hi kan tan chuan atha ani ti lo rual ani lo mika bungli chang ruk le chang saria chuminia chuan ke bai te ka khomanga mi wak vai te le kalauti na to te po ka ko khom vekang lalpan ati ke bai te chu aladam chuna ka siamanga wak vai te chu nam chak taka ka siam bokang lalpan zayon tlanga tangin an chunga ro arelang tuna tanga kum khwa in alauti ang hian lalpa chuan adu zong ti a athu zoma athin lung ti dama tilom tu ni tura alauti na to tele alauti re thei to te chu ahnena min hroi khom ta a chung mi re thei te chu Israel mithiang hlima lalpa Israel te pathiana chuan kan lom hun alo thleng ta ani amen hallelujah kan vani hlo tak em lalpa a kan hlimna asang zual zel avaro pui em lalpa a hlim zual zel na chu enge atangkai na lalpa a kan hlim zual zel na a chuan chakna a omani lalpa chakna ring mai tu ni theina a omani lalpa a lom zual zel idu em lalpa a hlim zual zel idu em mire theite lalpa a kan lom zual zel na hun chu alo thleng ta mi in ngai tlom te chu lalpan akong chanchin te min zirtir zelta avahan ro pui em lalpan athu akole athante tan malsom ro se amen